Mak em em ka tui luhna thil mak deuh ka hriat pakhat a awm a. Chu chu mi hian an sawi hi ka hre hre vak lo a. Leh hlauh rawh. Hei club ah khuanin kan health worker pu huapa leh Dengpuia sipai tang leh Pu Zika te nen kan pathumin kan kal a tut tlabung velah khuanin chu chuan Zeletin kha tlawn li lek kan keng a, zan biakin kan kal a. Huapa khanin kan health worker huapa khanin a fit a, keiin ka vawm zel a, tum khat te vawi vawi hnih lai tui chungah kan ti puakin ka hria. Kai a. A ke phiat tan a, chu bakah hei tin hna chen pawh ni mang lo hianin a fuse rawn tia a pawt a pawt bawk a, ke phiat tan bawk a tikhan tlemin a pawt bawk a tinga rawn tia. Ka ka pit ngam chu i vawm ngam zel mai a kha ti. Kul tah liu chuan a pawh kan ti tui chungah kan pawm khat tui a thlin maiin a puak a. A tin kan vawi nih lai kha kan ti puak a. Chuan kan chho zel a khitah motor kawngkai kan ti mai a, suan kawrawk chhuah thlang khumriah khuanin ih li tha ve deuh mai a awm a, hna lampang hi a chep deuh hlek a chutah chuanin sangha kha an lo awm a. Khawnge kan vawm ange ka ti kan vawm a, pahnih khat zawng a lang ve mai a, bawm kha kan rin a, a in square vek a ni gelatin kha kan pan a, khatiang te te khanin kan hmang kha a nia. Chuanin pahnih khat bak kha lang tawh si lo a, khawnge kan lut thin teng ka thli kan lut kha. Limawng kha ka hmu thei reng reng lo mai a. Eng emaw chen kha kan lut thla a, a lo thim tlat mai a. Chuanin kan lut thla zel a, limawng ka thleng tawh maw ka tih kha, ka lo la thleng lo nasa mai a. Kan kan lut thla zel a, limawng kha a hmuin ka hmu thei lo reng reng a. Sangha pawh ka hmu thei lo bawk a, chuan ka dap a, tin ka dap ka dap a. I pahnih ang vel chu kan hmu ve mai bawk a. Chuanin han chhuah pawn tikhan ka mi tui a thim chin kha a inthliar hlawm mai ni. A a eng chin kha pil ang vel chin hi a eng awm a, a a hnuai lampang kha a thim tlat mai a. Ka sawi duh loh huapa kha lut ve teh ka ti a. An lut a. Ni mung pawh thleng hman lo. Kha mit a tui thim chin a rawn thleng kha chhuak vat tui upa tui upa ti mai a. Chuta tang chuanin he ani chuan a lo hria a tui upa lo awm a. In hre ve ngai maw tui upa hi? Ka lo hre ngai miah lo. Chu chu tui luang chhuak lo. Helai a mawng a luang chhuak chin zawng kha chu tikhan i a fim a eng a. A thlang lampang zawng kha i tui chi lo ti mai ang. A luang chi lo. I bawlhhlawh a ni ber ang chu. Kha kha Thil heti an luh thlak chuan engmah bawlhhlawh sut tur chuan lo tui pangngai ang tawk a nia. Mahse a lang tlang ve ta lo va. Sangha te pawh hmuh theih ta miah lo a tui tui pangngai chuan hetia kan han vawm hi han lut thlai ila hi limo ah hian han ding vang vang ila kan awmna atanga hlam hnih ang vel lah te pawh hian sangha hi chiang deuh hian ten a var phat a eng phat thin a nia. Khami chu a hmuh thei lo tih hian ka lut a ka dap ka dap a a kuang kha a zim deuh bawk a ka dap a ka hmuh chin kha ka la ni mai a a lo mak khawp mai khatiang kha. Ani chu mak hle tak mai. Thil mak a ni ve deuh a kan sawi duh chhan pawh a ni deuh a khatiang khan hei tunah pawh Chu huap ka tih pawh chu kan health worker pawh chu hei tunah pension pawh a awm ve reng a. Helai ka sawi pawh hi la ngai thla reng ka ring e. A mak khawp mai a ni chuan tui upa a awm a ti mai a. A lut duh duh reng reng lo. A mak hle tak mai a. Vawiin ni thleng hianin a thuk zawnga pawh chu Tuman in hre chiang ta lo tihna ni maw? Chu a mawng chu ka thleng a, sangha te pawh ka zu la a, ka dap ka dap alawm. Amaherawh chu thim tlat sia engmah hmuh theih lo, hmai bulah pawh sangha awm se hmuh theih chuang lo. Dap a kutin a hriat a hmuh tawp kha a ni mai. A thuk vak lo. Lam lam hnih a tui upa chin kha pil ang vel a la nia ngam aw, hlam khat ang vel nia ngam aw ka tia. A chunga eng chin a pawh kha hlam hlam khat ang vel chutiang ang hlam hnih bak a ni lo ang ka ring lo chutiang a hlam hnih aia thuk leh thuk hlek chauh ang chutiang vel chu a ni. A mak tlat hmun dangah hi chuan thuk deuh deuh ah pawh he hlam thum angah te pawh hei ka lut ve a. Kau kauah te pawh khungah tui chhuak tak tak ah pawh ka lut a heng tut ka bung heng lui lian ah li lian zawng zawng ah pawh ka lut a hlam hnih dawn dawn vel ah pawh a mak tlat ka tiang kha ka la hre lo ngai lo reng a ka la hmu ngai lo ang. Umm mak em a nih chu a bengvar thlak hle mai. Umm ani chuan tui upa a ti mai a. Tiang tanin kan kan hrat ve khawp a lui kal te. Umm. A ngaihnawm em mai min han hrilh zel rawh. Ai eng ti hawi nge kan a a hleuh a hleuh pawh hi ka hleuh thei ang reng viau tho va tui hleuh te hi ka hah ve ngai lo tui hleuh te. Eng duh chen chen hi chuan ka hleuh mai a, a changin zang thalin ka hleuh a, changin bawk khupin te ka tia. Chuan rei deuh deuh khutah Pakistan a kan awm lai phei chuanin englo nan kan hmang a, PQ nan te tui te kan hleuh a lehlamah ih zingah exer lak nan te a tha riau a kan tangkim a, a tui a vawt lem lo bawk a. Mahse an tui khuh Hleuh a hrehawm khawp mai a, chung lai tui khuah rawn dil ho khu han en ngawt hian tui ngawt tui deuh vek hi ni mai a, hian thawt lek hianin tui fawn hi a nasa thei a, chu chuan a tui fawn a nasat em vang hian tui deuh hi a hahthlakna lai a awm ve deuh a. Tin a changin kan zang thal a changin ih a khup zawngin tin kan Tia kan bei a, duh chen chen kan leuh mai. I lo all round hle mai thingah te tuiah te pawh engkim mai kha i lo ti thei tihna a nih chu a. A hleuh pawh ka hleuh thei tho a, a luh pawh ka lut ve thei tho a. Ropui hle mai. Pu Hual, Pu Hual nun a mar a awm, an then hlum a, a ma a awm thin. Pu Hual nuna pawh kha marah chawk ke darin a awm a, EU, EU hnuaiah khanin engtin nge a awm khan. Chu pawh chuan Aizawla phei hnu khanin ka vanglai chu ni se chuanin A tui han luh dun ka va chak e chanchin hi an rawn sawi thin a a tia Aizawl Aizawl ah khan an awm tiang chuanin tui tui te pawh hi ka lo lut ve a ka hrat hrim hrim a tun tun hma kan kan aw in dan tip phei hi chuanin tin kar khatah Ni khat hi chu ngei ngeiin compulsory in lui hi ka kal hrim hrim a. Ani chu. Entir nan thawh tan atanga hna ka thawh tawh a, zir chawp thleng ka thawh hi chuan inrin ni hi chu lui kal mai la ka in ui tawh lo reng reng a. I naupan laiin an zirtir che tihna mi pa ten. Zirtirna I thiam ve tawp mai mi. Zirna tur awm lo lawm. Ka ka tui hleuh ka thiamna chu chu MNF a kan chhuah hnu i Bangla kan awm hnu aiin khutah tui hmunah kan awm a, a lo theih lo a tui kha. Khu Rama tui te khu tun hma chuanin i tlang chhip awm an tia khua khu. Amaherawh chu tunah chuanin a vel zawng zawng khu tui kan i khua a khua pawh khu i a laiah khawn a dil tlang a, a khua pawh khu inkal pawh that thei lo a. I bazar te pawh lawng lo chuan a kal thei lo chutiang chuan e tun hmatlang chhip a awm kha. I tui kha thuk em em ringawt mai a ni thla chu chu lawm a hlauhawm pawh hlauhawm a lawng a kan han kal te pawh hi speed boat hianin i thli thaw dawng ang te kan tia speed boat hi kan han ti nung a i kan kan tlan ta vak thin a tiangah chuanin a hnuaiah do ruk tunhma thing thing tang te tunah tuina chim pil tawh si i Lawng ina a zu tai phak si che kha awm dah khatiang kha lo lo awm em em ni. Tum khat pawh kan tum khat pawh kan thian te chutiangah chuanin an pila engzat nge maw pali nge ni an nih kha ni. I an thi vek alawm. Ekhai a va pui ve. An lawnga kha khai khup tawh sia, an tlan chak sia, a hnuaiah tikhan do ruk thingtlang khanin tikhan a lo deuh a, hei an lawng kha khai khup tawh sia, khatia an tla kha a thuk si a tih ngaih a awm lo a. Nakin an lan leh hun nah te chuanin awm ta reng a lan lan hunah te chuanin ih khawimaw lai chuan kan hmu mai che ka tiang kha a nia. Hei hi flying boat an tih ang chi thil ret ih a englo ah chu engine speed boat engine tho a hei thil ret thil ret lawng an ti mai a chung ang ah chung ang ah chu chuan an han fit ta an han tlan te chu ving a ti mai a a mei lampang hi min tui a si vei vei a ni mai a a hma lampang hi buk vang mai a ten an tlan chak si lo awm hle mai mahse a khawmual kha hmuh tur kha awm vak lo khawmual a hla em mai a engemaw ah chuanin Khalh thiam lo pawh kha awm lo a, lui kuang tek te a hetiang a khalh kha a ni lo a, chu a hlauhawm ber chu zo ruk kha a nia. Tiang chuan hei Pu Paduma pawh Pu Paduma hian Pu Paduma kan tia upa si Thangzuala tunah chuanin a boral ta a ni kum hmasa lawk khanin Chu pawh chuanin tunhma chuanin Mizoram atang hianin khutah Pakistan-ah Chandrapur-naah khuanin damdawi inah ka zu awm a tia chumia damdawi ina zu kal lai pawh chuan chu Ramati te pawh khu ih tui an la khuap lo bawk a Pakistan tui khuah la awm lo bawk a tlang tlang chhip awm a ni tih khatiang kha a nia an tui khuah te khu kawng a kawng kha an khar pin khu chuanin ih khung lai lui te pawh khu a lian em tui a rawn a rawn pum thur thur mai mak lutuk. Tum khat pawh chu tuisen nichin a khuai ka sawi kan lak kan tum a kan che hrual ka tih chulai tuisen kam a camp kan neih lai pawh chuanin a tukverh khan lo khar tam deuh a niang ruah sur miah lo nia tui kha hei a rawn lian zel mai a chim chin kha a rawn sang zawt zawt a. A pu Valbuanga te u ka fiamthu duh hrim hrim kan battalion ah chuan kan palian neih ho an nia. Pu Chuangkima te eh Pu Thangfala te ho te eh Valbuanga te ho kha Valbuanga Pu Valbuanga phei chuanin kan biak in chhip ah hianin ding ila ka mit hi chim pang se ka duh a ni a ti ngawt mai a. A rawn lian chho ta zel. A kan choka ah te dining hall a chhungah te khanin kan hleih ta pawp pawp reng mai a. Kan ei kan ei rawngbawlna kan thleng te a kan singsa fel tha man leh nge. A hlauhawm thin dawn hle mai. Mahse khunglai an lui kha chu tui ih chung lui te rawn dil a rawn dil chho kha chu a tui luang lo ang a ni mai a, a nem ten a a khauh lo a, hetia Ruah sura tui hawk luanga hetia khauh ang kha a ni lo a, khu atanga rawn dil chho kha a nia. Chuti zawngah chuan a hlauhawm lem lo. Amaherawhchu tui thiam lo hrim hrim tan chuan tui kha kan kem kha mi a rawn chim tawh sia. Insawseng kha ngai tawh ang. A hlauhawm thin hle mai a tawn hriat teh a. A buai kan buai nek zel dawn. Tuna kan then luma kan awm hnuah phei hi chuanin ka hriselna that tawh lo tun hnuah phei chuanin ka chhuak vak tam tawh lo va. Tun hma chuanin a pate tak te ti lo hianin eng eng emaw hi ka thawm hi ka ti na ve phian a. Tunah hi chuan ka thawm an a peih tawh lo a, ka hei kum sawmsarih, kum sawmsarih paruk kan rawn nei chho ve ta. Amaherawh chu thing hi chu ka la lawn ve zel mai tho. I va la fit ve aw. Hei, nichina ka sawi ang khan khuai Khawipui te a awm hi chuanin ih a sang viau maw tih pawh hi a lak hi ka la tum zel mai a. I chhuan awm hle mai. Nikum nikum pawh aw kumin leh nikum pawh khan ka la la dawn. Nikum nikum khanin kan leipui vavah khawn a awm a chu Chu pawh chu ih a sang ve te mahse hrui a awm a lawn nuam a ka la ve mai a kumin pawh khanin Sikhuma te khanin kan vau a bawm hi awm ih i hman ang em an tia khuai lak phei chu a ngaw rawh ka in check up a tul mai Aizawl ah ka kal ngat hei ka in check up tir anga ka lo hawn chuan kan ti dawn mek a ti ang mahse an lo la a chawlhkar hnih lai kha Aizawl ah khan ka va thang a. Hei kan awl pam te khu Pathian zarah ka la ka la lawn thei vek alawm ka la that. Nikum khanin kan awl pangah khuanin eh nikum khanin kan that vek teng ka tia. Kan awl pam khu a san zawng sawt pi teng zan hian ang aw feet 30 Bawr vel an ti tho tawh ang maw chu. An va tha ve oil pump. Feet 12 12 te chu 12 vuak nih hi chuan a phak lo phawt mai a. Khang tiang ler ah te khan lawm oil pump sat thla a kau te ka sat thla ten a kau zawng zawng kha ka sat thla a zik ah khan ka tan tawp a a no chin ah. An a hnuaiah kuhva ka dah vek avang khanin kha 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 tha ka tum sia. A no chinah khan ka rawt thlum a, then ka thei tawk khan ka chimchip khan a no kha ka zu hawr a, ka hai chhuak a ka tah khan tlai sel ka lei a. Chuanin ka ka that ka that zo vek tawh a ka awl tam. A zik chu chu hmel hmang mai zel tihna a mi? Aw min chah an awm hi chuanin ka hawn sak a, min chah an awm lem loh chuanin kan ei reng peih bawk si lo a. Tiang a no kha ka hai chhuak a ka paih mai a. A ka me a kua khan tlai sel ka lei lut leh a, a thi duh khawp mai. Tlai sel chu lei luh tam a ngai em? A ka tui ka pawlh chho a hetia i hlo ka nat tura kan ruahman ang aia tak hlek hi chuan ka tia. A nih tak chu. Tiang changin ka lei thin a. Ela engtin nge engtin nge tih theih min tih min ti lawm. A nih chu. I la fit zak zak hle mai Pathian zarah. Ka la ka la lawn ve mai zel hei a. A ram pawh hi nge ka ka ti ve bawk tak na ka sa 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 hi ka kap thei em em lem lo amaherawh chu ih tlem tlem ang hi chu ka kap ka kap kim ve deuh buai chu ka tia. Mi ang hian sa kap thei chu ka ni miah lo mai ka kap tlem ma a vai erawh chu ka bak hlat ve tun hma phei chuan hei nichin ka sawi ang khan rei deuh deuh te ka thang a silai silai kan neih tak tak hma pawh khanin tin kan tia mi silai te te kan inhaw a. Tum khat phei chu engtik kum nge aw a kum hi ka sawi thei lo khaw thar kai nu lawk khanin silai kha kan la nei hlawm lo a. Pupa chhungah Pu Darchika kawnpui chumi u chu Sertlangah khianin a awm a, chu chu EU cha sala lai vel niin ka hre deuh. Chu chu sorkar silai kha kawl a khawnge ka han haw peng ka ti a. Ka han haw a, chuan kan han ram bak pawh kha chuan ih pali panga hian kan inzui a, ni khat te te khan tikhan silai pakhat khan ni khat te te khan tikhan kan inhman chhawk a, tiang vel khan kan ram bak thin a, a buai thlak a nia. Kah tam pawh har dawn ni chu silai i indaih lo em mai. Aw kah tam kha har a, lehlamah ih kan han vak a nikhat kan han vak a, ih sahnu hma a thar a, ih a tuk a han chhui zui leh hmuh mai beisei awm tawh khatiang angah khanin midang in an hman kha lo hun ve leh tawh thin sia. Nikhat chuan sa kan kan kah loh chuanin Ka kha har tlat zel ka ti ang. Tin kan sa chang reng reng te pawh hi i sangal ei thlawh laia chhuak te pawh hi kan tlaivar thak zel. Hei Thenlumah hianin Pasawma hian silai nei hmasa zingah atanga chumi loah chuan Pu Kapthuama sipai atang hianin a rawn nei leh a chawikhawm chhuah hnu ah hi chuanin an silai hi chuan Pasawma silai phei chu ka keimah hian ka kawl ta reng a, ani hi zirtirtu ania hmun hrang hrangah ten a kal tual a silai hmang hman lo a, ka pa ka pa te naupang ber ania. A silai hi ta ang hi ka nei ta tlat a. Umm. Chutiang a silai kawl chinah chuan a kap awi kap thei deuh ang chu a. Aw ka kap ve deuh zauh zauh. Umm. Sangal a rinah hianin sa hi kah tam a har a. Sangal hi Ka inhriat ve danah chuan nghal chang han tih hi panga nge maw chiah ka kap a nghal chang. Aw. I kap tum hle mai a. Tin, kan chang pawh sa kan chang pawh hi tin chu ka sawi ang chuan thimhlim, thimhlim te, thimhlim te hi ih mi pakhatin an chang a, a peih loh dawt a midang tikhan kan inchhawk zel a, zanah pawh zanlai thenin an chang a, zanlai chang pawh khan tikhan an chang ih mut an rawn duh tawh an mut a chhuah tawh chuan midang min rawn kai tho a, tikhanin sa kan chang hian kan tlai var thak zel a awm. A chhuah a chhuah hi chuan kan chang chhuak ngei ngei ringawt mai ni. In hlawhtling thei ngawt ang a. Umm kan kan hrat hlawm alawm. Aw. Thenlung thenlung hi chu a ram vah hian peih hrim hrim a. Umm. Tun hma chuan Pu Valpuia hi thenlungah chuanin sa kap thei ber ania ni hi kap tam a. Umm. A hnuah chuan kha tun hnai deuhah chuan i sawi ang kha zai rem a ti hi a kap leh thei a, ani hi sa chu kap tam a, mit siai kha a thiam lo thin a, engemaw chen kha mit siai thiam lo a risk a, sa hi a liam tam a, tin amah hi chak a vak thei bawk a, a hliam a hliam pawh hi hliam tam a kap tam. Mithiai chu thiam phei se chu kap teuh dawn a nih chu. Tun tun hnu hian a thiam tawhin ka hre deuh a. Eng pawh ni se ania, lo inbuatsaih leh langin naktuk zanah te pawh kan chhunzawm leng a tiraw? Eng eng hawiin nge maw kan han tih dawn pawh ka hrethiam tawh lo a, chanchin sawi tur vak pawh ka nei ka nei thiah ka nei vak lo. I chanchin bakah i thiante thil tawn hlauhawm deuh ang chi te maw? Khating te pawh kha sawi lo ila nei thluin ka ring a, a hlimawm lampang te, a nuihzatthlak lampang te, a hlauhawm lampang ang chi te pawh kha lo lawr leh langin. Kan ti dawn chin anga a rem chan loh phei chuanin kan ti tawh lo nga kan inbe zel dawn nia. Awle kan inbe zui zai dawn nia. Awle awle ani mangtha phawt aw. Aw ni le le mangtha le. Awle.